HJ Realty Channel kan lo lo mate ole chi beile vek ole tun truma chuan rang lampang ni chi alo karon chiar dona ngai thlak no min ti ngei ka be sei mi so min an pong sol ron estheri ziak tu le chiar tu HJ Realty kum sang ni le pokwa furlai ania nikhat chu estheri nula felle thiang lim em mai rui thei thil le zuk le muam po tilo nu nap mel tha le pian nal ngau veng vong tak mong ching tai mai samsai nap mai chu alazin ngai reng lo na baramaram kho pakhat anu missionary a thon hmuna chuan USA tang chuan ron zin ve wanga alakal ngai lo na hmun ani awang chuan veng le hmun po engma hriat ala nei lawa tongla athiam hek lo estherinu chuan ramhmul dam doi te siam thinin Burma mi ring thar le Christian lani chi alo te po dam doi te pe in a thenin anei nung deuh chuan an lei sak thin boka estheri le anu hi anin ngain anin mangai ema trum khat chu estherinu chu adam sam lo awangin estheri chu dam doi pe turin anu chuan atir chuaka hemini hian khua thalovin ruapo asur sa em boka ti chuan estheri chuan veng le kong te po hrelovin zot chopin akal ve ta topa ruasur laia chuak ani awang chuan a thomno te po chu a hnom chupa ti chuan engtin tin emani in zot chopin a tumram chu a thleng ve mai boka ti chuan a hole lam chuan khua lo thim tran to in kholai po alo re deuh to a akal na hi a thui tham ema ke akal ani bok awang le kong zot chopa kal ani bok awang chuan kal chung chu a rei lo thei lo ani lau thong ru tak chunga a let le chu arin ang nge in kong abo ta chat mai kong pakhat lo om chu a zo ris ta topa chuta kong sira chuan mi parwal lo thu in kanza uit an lo zu a lau le ma se kong chu a zo angai si chulai muna lo om te chu pulpitalon ngai reng lo ti hriat tak mai melbum ro tak an ni hloma kapu helai hi khoilai nge le kong kabawa khongain min pui thayengem le kanu chu missionary ania chumi khami venga khosa le om kan ni a tia an zota an soi chu an zinga pakhat chuan heta local naila voi khat min lo fop la kalo hrilang che ti pa chuan anui ta huwa esi chuan hun thalo tak atong me ka ni ti chu a in thathiam ngala ani chuan kong chu keima in ka zong le mai ange tia kal le an tum chu an zinga samsei pa chuan esi bana chuan ron vuanin kan soi ishenange english in ani kha kan biak che an ti le a kapu khonga in min kaltir ram ro u ati na chuan omzia anei lo kher mai esi an tal le deuh chu asama chuan an kek ta hrep maya iaw ani chuan kan that ang chenga inu po kan thatang kan hria in po ti in an vo boka esi chu atalin a aw ngam talo an thlang balhla kung omna a chuan an hnuk thlata a katana tra le au chu omzia om don lo ti hrareng chungin katana ka au chuan kanun na mai pa ka kanu nun nei na tuar don si ti nei ngai to a hei hi chu kataksa mai ani engma anilo ti nei hnem chop chara balhla kung bula chuan an the thlu topa ikor kha phel ngal ro an ti chuan hrehle ma se melbum ro le sual mel pui rui hlawin an thluak ati buai hriam hrai keng mek an ni boxi kanutan kanun natal a him nan ti in thu chu o in akor chu a phela miswal zinga sual ber samsai pa chuan tuna chuan ke kor ve thung le aron tile a esi chu a tap pur to ma se i tra chuan kan soi to kha kan thu i oi mai turani ikikor i phel zo to chuan ikikor te po han tile a ti chuan esi chu chung ho miswal ro thap tak ma chuan tak samoi na khu tu a thomhno om to ho lovin saruak ngal ngatin ading ta le
tuna chuan kan pawng sawl dawn che tih hria em an han tir el le a ai kapu mi fel tak in ni nge yang ti ka ring chu tiang em chu ka chunga in ti du ka ring lo an ti a ma se chung mi sual ho chuan e ring sual tat tuna hian kan zawai hian kan pawng sual ron dawn che a e tang lui dawn em an han ti le a e si chuan omzia om dawn lo ani ti a hriat awangin ai tang lui lawang ti in a chhanga aril ruwa chuan anu chau chu ni omni ti chuan chung mi sual som rual zet chuan malte te in e si taksa chuan an ti sa chakna sual le ten om tak chu an puitlin ta ani mi som rual zetin chu ti khopa e sian pawng sual zo nu chuan a chaw tak zeta thopo a tho kang lei theilo a che thei trok chawa chuta mi sual zinga english thiam pahnih chu rongkun hniamin heng hi isoi chuak don ani tiro police ne na isoi don ani tiro anan ti a e si chuan theilo hian nilo soidon lo kanu ina hriat ka du lo an ti shrama ma se mi sual te chuan ai kan ring mi alo che ti pa chuan an chem ken zum tak mai chuan e si puma an vit tapop maya voi ni la ya ni an vi ni ma se mak tak main e si hi ale thi tlat lo apum chu akut khur dur chuan a thi chuak zel tur veng pa in a hupa aril ruin pathian aw reng boka ta hian e si hian a hriat chian em mai chu boskim tia an kau ngun em pa chuan english athiam hle ani ti chu ani ti chuan an vi na chuan an pet zui le a athlang dewa chuan an the thlata ani chu thimei turanga in an kalsana ma se e si hi ale thi tlat lo pathian in aveng ani nge yang anu ru han de nu chuan akor an ron vom thlak tel chu aban trok a theilovin konglama chuan awak chhauta a konga chuan amuta topa akor chuan theilovin ain khu shama vanai thlak takin a hnu dewa chuan motor pakhat lui ve to tak chu a ron tlan lawa e si kongla ya mureng chu an ron muta ani rang takin puana tuamin motor an hlanga damdoin an panpui ngal ta ani athisen a chu anem em awangin rang takin thisen an pe ngal boka jingkhua alo war chuan e si chu dam chuakin alo har le ta hlawa aron har chuan amu masak ber chu anu ani anu chuan mangai takin hello ka fanu ibula kom rengania o alo ti a anu sira chuan police officer pani an loading boka ti chuan thilom zia anan zo chuan e si chuan engkim a hril ta veka mi som an nia an zawa in min pawng sual rona an zinga pakhat chu boskim tin an kawa english po athiam lutuk chuan pakhat le chu samsei cher lampang amit bula sera ati a chu vele police te chuan olen nula thlamuang takin omro kan hrenga le kan mananga an phu tok hremna kan pe ang an ti a police te chuan chung mi sual te chu an lo hre chiang em maya kanza wanga voitam an lo man to te ma se tam an kol la awanga an chual e mai thin te an ni ti hrengalin rang takin an nomna lama tlan ngalin an mana khesrit tak or tirin an manta ani ole mishing te a hian nun rong tak kan om la hian mi fel tak po hi kan om ve reng thina chungzinga a fel zok chu ni kan tum sham don ania tun truma story karon chiar hi keimaina kazi aveng chin ani a ngai thlak a hriam deuh ani po in min lo hrethiam sham don ania thlasang chanchin nen karon let le don ania chumi ma chu loin en kol thala lockdown chungin thuoi pola lo tang sham angche mang thaule